November ninga 2021 zing dar li leh a chanve vel khan social media lama Steve Prince Pudaite tia kan hriat lar a kum 33 na hmang mek Steve Lalhruaichhuaka chuan chatuan ram a pan a nih kha. Steve a chanchin hrechiang tute chuan mi thenkhatin an nuihza thin. He pavan duai tak hi an lainat lo thei lo. A hring nun zin kawng hlim awm tak beiseina nena a zawh mek chu nikhat thil thua tih bovin a awm a. Ruang phawrh leh ngai hial khawpa sawi zui hlawh tura February ni 3 2015 a an upui a boral a china thiam thil nga tak zirna lam leh a zir lo lam thleng pawh a mi chung chuang chuan a hlimna leh beiseina zawng zawng a hlova a hma lawka a fin leh thiam zia ha hipa an sawi thin a khan a en ngai a en ngut nguta a melh ngai a melh chawt chawta a betu te chan na chang a hre ta lo. Mahni tawka huai sen inti ve tak thin kha hriam hrei lukham lo chuan a mungam tawh tlat lo. A fate pathum chu a en thina a rilru a dam thei lo. A fate chawi tleipui tura kum tluang atan a thlan baby zo than pari chuan kum 25 lek ni chungin van duaina sawi zui hlawh taka wangin chatuan rama pansan. Khawvela mihring makta duai zatel awm mah se amal ngoi ngoia baby ang chu tuma an awm lova a hmangain a kalsan ta ka wanga a khawhar na chu a kalsan tu bakin an hnem thei si lo. Nun khawhar leh hreawm thinrim leh rilru dam lo tak chung chuan he khawvel hi ama chawfa a hmachhawn a ngai ta ani. Khati hun laia kum 27 mi Steve a hian zangna dawmna sum leh pai a beisei lova. Anupui boral dana thil dik lo a awm ngei ni a a hriat awangin a hmangaih baby tan rorel na dik hmuh a beisei mai ani. Dik na duah a beihna kal zela a din hmun phet zawka atanga a hnavun lai atangin ban ani a a fasen te te pathum te nen an quarter luah lai atanga chhuak tura hriat tir an ni zui ta ani. Atan he khawvelah hian rorel na dik a awm lo ni in a hria a chu chuan a rilru a tina zual. Ni e khawvel kawta thiam chang lo mah se chunglam kawta dik taka rorel sak ani a beisei fan. Mu leh mal nei lova a awm lai chuan a naupan te ta tanga a tuina rimawi chuan a rilru a hmun a rawn chang lian zual ta a a thiam emaw thiam lo emaw a nal emaw nalh lo emaw rimawi lipuia a inchiah pil chuan a rilru tawt chu a thawl hawk thin. Mahse a mihring pui a dam rual pui te ngei chuan chu chu hrethiam lovin nuihzat bura an nei a a thenin an sel a a thenin fiam thu bu atan an hmanga chuk selna zo zai chu atan hmuh hmaih theih ani bik si lova a phur a ri sa tawh te reng nen a phur zawh lo phur luih tir ani leh ta ani. A pheikhawk tawt tak chu bun ve chinin a thinlung hliam nat zia hrethiam turin an thinlung han hliam ve se zawng an diriam bik lo tur. Harsatna leh harsatna hlir a pal tlang hnuah atan kawl a eng ve tan dawn ta tih theih turin hna a han nei ve leh a mahse a ram leh a fate tana chen fak awm ani tak tak hmain kum 33 mi lek ni chungin khawvel danga a liam angai leh ta thut mai ani. Ni e a hmangaih a nupuiin a liam sana china Steve atan khawvel hi a ruaka engkawng pawh zawh se a nun a nuam thei lova kum tam dam pawh ni se he khawvela a thinlung hliam leh rilru na kha a dam thei lovang tih hial tur khawpa nasa ani. Steve a van duaina chungchangah hian a unau pa Jeremy Pudaite chu phone call hmangin kan interview a he kan interview hi kum ruk liam ta a thil thleng thumu hnu kaih thaw leh duh na lam ni lovin mi pakhat fim khur lo awanga midangin an tor phah theih dan te sut theih tawh loh he van duaina atanga midang ten mal sawmna an hmuh theih na na ti ani. O a hmasa berin Steve Pudaite chanchit tlangpui min hrilh thei angem a pianna leh a pian kum ang chi te zirna lam nupui fanau leh Steve a nena in inkung kaih dan ang chi te pawh. Steve a hi Steve a hming pum hi Lalhruaichhuaka ania Steve Lalhruaichhuaka Pudaite hian tia kum 1988 June nili khan a pianga tian an boral hianin kum 33 ania a pianna tak hi chu thilam Manipur Senvon hi ania tianin an nu nen hianin kum 2008 khan an innei a. An nu han boral chho kha 2015 a ni a. Amah hi zirna lamah hianin ama tawkah hian theih tawp an chhuah ve thin avang hianin a inrin tawkna hi a ngah ve em em a. MA Economics an tih zawh hnu khanin Commerce M.Com kha an ti leh khang te pawh kha First Division ah khanin an pass a. Zirna lamah chuanin amah hi a inzir belh zel duh mi leh thil thar hmuh chhuah hetia hmasawn duh mi nih vang hianin khawl te eng eng emaw an siam chho a, kan hriat angin mi tam tak phei chuan an hria anga alu herna khawl, alu chip siamna khawl tih te, vawk chaw channa khawl tih te, ar chaw channa khawl han tih ang chi te kha tikhan a siam ve a. Ama ama tawkah khanin inzir belh duh chi a nih ve vang khanin a intuai hriam reng a. A hna kha a hna lampangah chuanin minor irrigation ah khanin Kolasib Electric vengah quarters ah awmin minor irrigation department ah khan a thawk a. Engtin nge in inkung kaih dan kha? Aw, inkung kaih dan hi Keini hi pa pa hmun hrang kan nia unau kan unau pa ka chung chiah ami ang a nih chu. Ka pa fa bikah hianin a naupang ber a nia. Ni hi kan unau zinga boral hmasa ber a nih chu an unau hi sawm sawm kan nia. Ani hi kan unau ah boral boral hmasa ber a parukna a nih chu kan unau ah chuan. Aw. A nupui boral dan leh an thubuai inchai chho dan kha a thui viau ang a, amarawh chu i thlahrung lo khan min hrilh zal a. Blood bank chungchanga harsatna nei te, ATM leh postmortem chungchang kha chip chiar deuhin. Aw. Aw. An nu kha kum 2015 February ni thum khan tlai lam dar ruk khanin Civil Hospital Kolasib ah khan nau nei tur khan an lut a. Tichuan da zan dar riat bawr vel khanin nau nei a kha kha a thi kha put nasa em em mai a. A rang lamin thisen unit thum pek a ngai an ti a. Mahse blood bank lam atang khanin pawisa a ami khami processing fee kha pek pek phawt a ngai pek loh chuanin ih thisen kha an pe chhuak thei tlat lo mai kha kan rilru tina tu leh ah kan thinlung han hliam tu kan natna em em mai kha an ni a tichuan a boral kha zandar 11 eh bawr vel a nia a thih chhan report ah pawh khanin a thih chhan kha thisen tla cham tih kha ania eh blood bank ah sorkar damdawi inah blood bank ah khan thisen a awm reng si a thisen kha enge ni anmahni pawh khan R_S_B_Y card an nei a tin damdawi in atanga chhuah dawn khan chhuah dawnin dil mai tur te pawn an han ngen a mahse thisen pek lawk loh chuan unit thum man kha pek loh chuan thisen kha an pe chhuak thei tlat lo te khanin tlai tlai khaw hnuah unit khat leh tlem a kal tih ah khanin tikhan an boral a neurogenic shock khanin a man chho a tichuan an boral kha ni ta a khami chungchangah khanin nia pawisa ngaihtuah khan ATM a thlanga civil hospital thlanga ATM ah te khan an kal kual a lo tha bawk si lo a a hman theih si lo a vir buai ve hle mai a chuvang chuan a hun taka thisen a dawn lo vanga boral ah chuan tun thlengin keini chuan kan la ngai a ni. Aw a hnu zelah khanin buaina neuh neuh kha a awm ta a postmortem te hial kha a nia khami a in inkhin chhoh dan in thu buai kal chhoh tak dan kha min hrilh theih chuan. FIR kha kum 2015 February thla ni sawm nge ni 11 kha ka chiang ta chiah lo a ni sawm bawr vel a ni ka ring a. Tichuanin February ni 14 inrinni atang khan thubuai kha bawh zui nghal an ni a. FIR an kal chho a hotute lam atang pawh police station lam a an hotute atang pawhin hei hi chu civil suit in kalpui ula pawisa chawi tir ang zawng pawn ti rawh u an tia amah khanin rorelna dik hi awm sela dik nai hai lan ka duh a a ti a chhan chu a nupui ruangah khanin a ban vei lam bawr velah khanin duk leh dur kha awm tlat mai a a awm bawr velah khan khami vang khan kan phum tawh hnu si a ni vang khan postmortem te kha an dil chho a FIR an kal zawh hnuah khan maw. kum 2015 tho February ni 23 khan Kolasib Chief Judicial Magistrate ah khan postmortem dilna lehkha kha an theh lut a. Tichuanin postmortem kha March ni 27 2015 khanin Electric Veng Thlanmualah zing lam dar rukah khan postmortem tih tur a ni an ti a. Tikhanin silpawlin inzar hlihin kan unau khanin a chhak hretah hian silpawlin phenah hian kan awm a, an ni kha forensic doctor te postmortem titu doctor pahnih leh police leh yma member sawm bawr vel a thlan hai tur kha khang ho bak kha luh kha an phal lo a thlan mualah pawh khan. Tikhanin an han lak chhuah hnu khan enge ni a bana duk awm tih te a taksa a an pa ina a chhinchhiah na ang zawng zawng mai kha hmuh theih kha a ni ta si lo a. Helaiah hian khua vang a nei han tih ang te pawh a khua vang hmuh tur a awm tawh lo khatiang Kolasib ram lumah te chuanin a taksa kha an lo chhe hneh tawh ang reng bawk si a. A mitmu te pawh luang zeih zui tawh kha nia sam te pawh sen thur deuh pum hian a awm tawh a. A ruangah khanin an nu a ni tih han hriatna tur kha a awm tak mai lo vang khan khata tang khan ani pawh a ngaihtuahna a kal thui a. Chaw chaw ei hlei thei lo te han biak pawh tawng thei mai lo te khan an awm chho a, tikhan amah khanin a bei chho a, chumi bakah kan sawi kai anga a rilru kha a nghawng nat em avang khan khami belh chhah tur ting khanin a a hna te kha an a hna atanga chawlh tir an ni a, chutah rei lo te hnuah a awmna quarters atanga chhuah tir an ni leh zel a. Khang te khanin tawrhna taksa leh rilru ang zawng pawhin tawrhna engkim mai kha a chungah khan an thlen chhoh mawlh mawlh avang khanin a zo lo a ni ve ber a, fate rilru an awm si a tikhanin naute naute pianghlim Kha zan mu thei lo khan an awm a zanah zan khua mai hian an tap thin bawk nen a ngaihtuahna ah khanin him lo niin hriatna te khawhar lunglenna te khanin a bawh hneh em avang khanin bakah a thil fight ah hlawhtlinna a duh ang an hmu zo lo leh a nupui ruang tum loh lutuk mai a rin loh leh beisei loh dan deuh a an zuk hmuh avang te khanin Tian tun hun hi an thleng chho kha ni ta, a thinlungah khan liam tuar leh dam lo tak chung khanin in an boral san chu ni ta mai a. An postmortem khanin thil eng emaw a dam laia sawi si lo, postmortem hnua thil sawi chhuah chauh eng emaw te awm em? Chu chu. A awm a tuilum tih pawh tih ang deuha sawi te kha awm thin a. Kha kha, khang te pawh kha police scholarship I police OC room ah khanin keini unau leh khami zana duty te kha min ko khawm a, khami tum pawh khanin a ni tak ka chiang ta lo, khami tum pawh khanin tuisa kan tih buak palh a ni i min ngaidam ro an ti. Chumi chungchangah chuan FIR kha theh lut lovin tikhan thubuai kalpui lo ilang chuan khang te pawh thup bo in a awm mai dawn tihna a ni ta. Min ngaidam ro an tia a, kan ngaidam lo ve tihna lam ni lovin He thil hi inthup thup theih kha chu thup thup chhoh zel an tum emaw aw tih tur khawp khanin a hma lampang khan thil engmah sawi chhuah kha a awm miah lo mai emaw. Kha kha china kan sawi tawh ang khan a banah khanin duh leh dur a awm an tia mi thenkhat ngai leh min duhsaktu te khanin tikhan ngaihtuahna an kal chho e fire te pawh kha February ni thuma boral si kha February ni sawm, 11 chhoah khanin theh luh an nih chauhna chhan pawh kha khawhar inleng neuh neuh ten ngatinge kha kha ngatinge kha kha an han tih zel takah khan that lohna an rawn piang chho a. Chu bakah thisen tla chhan, a thih chhan a thisen tla chhan an han ti leh zel kha thisen a awm si a. Chuvangin an duty ah hianin negligence inthlah dahna thil inngaihsak tawk lohna thil a awm a ni tih khanin case kha an file a ni ta a, tikhan ka fak thubuai han kal chhoh dan chu ni. In thubuai kalpui danah khan hotu lian te in hmu em? Tin, sorkar in khing a nihna chin kha awm ta. Khatah khan in hotu te atanga mu vauna te in dawng em? Vauna ang tak hi chu han in vo em em chu awm lo mahse. Khang hun lai sorkar ti ila an hming leh an sorkar chu han sawi lo mai la, 2015 bawr chho a sorkar chu kan hria ang a. Khang hun laia Health Minister ngei ngei pawh kha khanin Health Minister khanin Kolasib a eng nge ni a victim te ti mai ang maw? Khang te intuarpuina leh inhnemna thu ai mah khanin department mualpho hlauhna vang leh sorkar mualpho hlauhna vang khan doctor leh khami zan duty te kha rawn chhan em em mai zel a. Thubuai han kal chho ah khan kha kan rilru na khanin Kolasib atangin zing karah kan inphur chho a. Chumi tum chuan Chief Minister office ah Health Minister pawh kha kan hmu a ni. Ka pu nang chu air condition room atangin ti hianin in mualpho in mualpho lo vang chauhin in sawifiahna thil te i chhak chhuak thin a, keini chuan kan tuar a, khami zan ah khanin khu hospital ah khuan zan khat pawh lan pawh i lang lova, chu lan a hnekin ti hianin kei keini kalh zawngin thu chhuah in nei deuh reng mai bawk si a, kan rilru na khawp mai tih thu kan han sawi a, tichuanin. Thu kha an kal chho kha ni ta, invauna ang em em chu a awm lo a, mahse insawifiahna kha chu sorkar atang chuan a tam khawp mai. Umm. Khati a nupui a boral a vanduaina hrang hrang an tawh chhoh entir nan a hna atanga ban ang chi te a han tawk chho a, a fate an la sen enkawl an ngai bawk si. A rilru lama harsatna a tawh chhoh dan kha a hriat theih em? Engtin nge a tira a han awm chhoh dan? Umm. Ni e, a a nu boral hlim te kha chuan a tuar thiam khawp mai a. Mahse, hun an kal deuh a ni sawm kar hnih an liam dawn a, pawh a postmortem FIR te an han theh lut chho a, thubuai an kal chhoh ah leh postmortem an rawn ni chho ah khanin inchhina kan sawi tawh ang khanin a beisei loh leh hmuh tum loh lutuk mai khan tikhanin an nu kha hmel ngo ving veng leh nute lampang a hmangaih ve a ngaih em em kha a ni ve si a, tikhan a rin loh leh beisei loh dan deuh a an zuk hmuh tak ah khanin chaw ei loh a han biak pawhin mi Mi chhang lo te khan an awm chho a. Khang atang khanin a nunah khanin chawlh hahdamna tur te, rilru han pawt peng thei tur thil te hi he khawvelah hian ka hawr hnem tur hi, khawhar hnemna tur hi zawng nasa ve em em mai a. Mahse inhnemna tak tak hi a awm lo a tikhanin khawvel thil hrang hrang hi a dai kual ve a ni. A tet lai atanga a tui em em music khawvel a ni luh chilh a. Mahse chungah chuanin Mi lawm leh ngaihsan ni lovin mi nih tizatu a ni chho leh zel bawk nen amah khanin rorelna dik justice kan tih ang kha an hmu lo bawk a, hmuh hnekin tuarna hlir mai khan a hna atangin ban an ni a, tichuan a awmna quarters atangin chhuah tira in luah tur han dap chawp te an ngai chho zel bawk nen khan engkim mai kha tuarna hlirin an khah chho takah khanin a rilru lamah pawh hian a nghawng lo thei ta lova, a thih dawn hnaih a te pawn a tawng lovin mahni zun leh ek phiar thei lo khawp leh taksa chau tak mai khanin hriatna thazam te hi a kal ral a bo zo dawn ta niin ka hria a ti a, amah pawh khan a awm dan a A that tak loh ah khan chhungkua inrawn khawmin Civil Hospital kan han panpui a, ICU ah dah ngai khawp khanin a natna kha a lo na thuk tawh em em a, chawi dawn pawhin amah kha barh chawp ngai ang te, chelh ding chawp ngai leh chelh thut chawp ngai ang te, inthiar pawh inthiar thei lo diaper hren tir ngai ang khawp te khanin a taksa leh rilru khan tuarna hlir a an khah tak ah khan tikhan ICU ah hun an hmang chho a, ICU a kan indah luh tangkaiin a tawng tawh lo a, a kut hmawr a rawn tih chet chuan kan lawm em em kha a ni tawh mai a, tikhan ni sawm a ni sawmna ni ta in ka hria aw, ni sawmna ang velah khanin November ninga zing lam dar li leh chanve khan in han chawlhsan ve ta a ni. A tawrhna hriatpui si lo khan mi khanin an nuih zat viau thin ni khan kan hria entir nan i a engvanga hetianga a lo awm ta nge tih ngaihtuah lo khan a thil tih eng emaw nuih sawh zawng deuh sawh leh fiamthu thawh nana hmang zawng khan an sawi thin kha. Khami chungchangah khanin eng emaw sawi chu i nei em? Ni e, hei hi chu ani chungchangah kher lo pawh hianin kan khawtlang nun hi Mizote hi hnam hlim thei leh engkim maiah pawh hlauhawm karah pawh fiamthu thuameng ho thei kan ni a. Hemi hi chu kan hnam ina ken chhoh hi ni em aw ka ti kan hlimna hrim hrim hi chu mahse tun hnaia kan thil chin chhoh social media nena ei inkawpa kan thil chin chhoh tha lo em em mai chu mi in an thil nge an tawh enge a phenah thil awm tih ngaihtuah si lova kan innuih zat a inbawl phet kan han tum thin ang te pawh hi Steve a chungchang kher lovah pawh hianin mi dang dangah te pawh hei hi chu bansan thei tawh ila ka ti em em thin a. Ani te pawh nia a tet laia a thil tui zai lamah an kal chho a. Khang kha a chhungkaw ang phei chuanin a zai thiam maw thiam lo maw a zai thei hrim hrim kha kan lawm a ni tawh ila. A tuarna kha a na ve em a naupang Naupang an thlir thin a hlimna tur a awm tawh lo a, a nupui lah kha mi ina an ruk bo sak leh an hruai bo ang te, an thah sak ang hrim hrim te khan an ngai thin a, zan mutna te pawh chempui leh tikhan chempui leh tuboh te nen mahni inven na tur ang chi hi lukham hnuaiah khanin a dah rui zel mai a. Hei hi chu a ngai lo, keini kan awm alawm han tih pawh khan him lo ni inhriatna te, khawvelah hian dinhmun ber thawng a ding ni inhriatna te kha a nei a. A fate leng chhuak tur te pawh kha rang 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 hian rang hianin a um chhuak a tikhanin a um a, a kai lut dawr dawr a, i nu pawh khatiang a ni tawh a, inchungah chuan a thleng ve tur tur a ni lo an ti a. Kawngka hi chempui hian a lawk bur mai zel a. Tikhanin a nunah khan him lo leh derthawng nia inhriatna a nasat lutuk avang leh a duh ang rorelna dik a hmuh tak si lo avang te khanin amah kha a rilru khan a tlin ta thlawt lo tih khan kan han ngai a nia. Tian indeu sawhna te hi chu an awm ve neuh neuh a. Zai tawh suh an han tia. Keini chuanin a zai theih chhung zai se kha kan ti zawk a ni. Khang tawrhna phenah a tawrhna zawng zawng kha a zai chhung te kha chuan an theihnghilh ve thin a. Chuvangin hei hi chu a hnam ang pawh kan in enchianna tur niin ka hria. Kan rilru hi rilru hrisel mental health kan tih ang tak tak hi Kristian kan nia, Kristian ram phei chuan mi natna ni lovin mi damna kan nih hi a ngai zawk a, tu chungah pawh hetiang hi la thleng thei a nia kan hma hun kan hre lo a, chuvangin mi hliama chi han inphul sak hi nuam kan la ti zawk ang a ni aw tih ngaihdan te hi ka nei thin a, harsat mang ana intawiawm tawn a hnam tlem te hi enge ni kan intihchhiat a kan. Kan natna leh kan chak lohna laia kan inchhir zui tawk tawk mai hi chuanin tianin kan hnam hi ke baiah bak hian kan inchhuah dawn lo ni hian ka hria a. Ani te pawh a mi han mi han nuiin a a nun kha mi nuihsawh nan mi zat siam nan te han hmang ve thin mahse a phenah khan mi tam tak mai hi a Duhsaktu leh hmangaihtu hetiang hi Pu Steve i nihna tak tak a ni lo tih kan hria. Nang anga thluak tha hi an tam lo a nia Mizo fate zingah an ti a, puitu tam tak hi an awm ve reng a ni. Hetianga han deuh saw a han an an nuihzat ang te hi chu tlem te zawk an nia thil hi a a pawng pawrin a langsar hma em em hi a ni zawk a. Fuihtu leh hmangaihtu leh fate tana tawngtai thin hi tam tak hi an awm zawk a. Chuvangin hei hi chu mi tlemte mualphona hi kan hnam a tlem em avang hian mi tlemte thil tih tha lo hi langsar thin hi ni zawk a maw? Chuvangin an zai te kha chu zai thei a, an au an khek ve chiam chiam zel te kha chu kan keini chu kan lo lawm em em zawk thin a ni chhungkhuang chuan. A hun hnuhnung lampangah khanin han lut ta ila. Sorkar hna te kha a thawk leh niin kan hria a, tin a nat chhoh dan te, a boral zui dan te kha min hrilh theih chuan chiang zawkin. Umm eh kar a boral hma kar hnih chang vel kha ni mai thei khang chho ah khanin ah ka hriatna ka thil hriatna hi a tha lo ka hriatna thazam te hi a dik lo ta in ka hria te an ti chho a umm ah i taksa a chau lutuk a ni lo maw an han tia a ni mai thei computer te ka lo en nasa a ni mai thei a. Engah nge thawk kha kha ti lai vel khan? In ei fit chu ngai a ni a tia. Ani hi surveyor surveyor hi nia a department ang hi chu ka tarlang lo mai ang a. Hyderabad ah te khan chu training chhuak ve thlap kha nia. Surveyor lampang hi a bei ve nasa scholarship ah te pawh chutiang tho chu nia. Thil hi an survey thin a. A changin mathematics an sawi kai lawk ila mathematics tuition te hi an pe pah bawk a tichuan enge khawl hei thil thil siam thil siam chhuah lampang hi kan sawi tawh ang khan a phur ve a tikhan eng eng emaw ni khawl hi an siam chho ve bawk a maw a hun hnuhnung lamah khan tikhan nia han biak pawhin a tawng ta zen zen lo a eh a zun leh ek te pawh kha an amah khan a thiar thei ta lo a eh. Tikhanin han tluk han tluk nawk nawk te pawh a nei a, lo va inthiar tum a, a lo va kal han tluk sual ang te pawh a nei a. Chungte thleng chuanin a chaw kha a mamawh ang kha a ei thei tawh lo, an ei pawh khanin a taksa khanin ih a pum khan a pai thei lo a ni ber a. A rawn irh chhuak ang hian luak ni chiah si lo hian a rawn chhuak leh thin a tikhan. Tikhan a mit khawhmuh an chhiah lo chho a, eh an han panpui khan an lo ngai serious em em mai a. A lo na ve tawh hle tihna a ni maw? Aw, engmah kha chutiangin a lang chuang lo, mahse a awm dan hrim hrim a kha a natna kha chu thu hran ni se, a awm dan kha biak pawh a han tawng lo ang te, a awm dan kha ngaih a tih that loh takah khan a han thlan tlanpui khanin a lo na ang reng tawh khawp mai a, chuap a chuap a pneumonia nasa tak mai kha a lo awm tawh avang khan tikhanin a thih hma ni angah te pawh brain dead thluak a thluak hi a function tawh lo hrim hrim mai a, tichuan a mit naute hi lian vek tawh hei a lungphu a marphu chu a la awm a, BP hi a hniam bawk a, BP hi kan up duh angin an ti a, chhungkua an rawn khawm a, doctor te pawn mi an han rawn a. E, i a damna hrim hrim, a nunna hrim hrim kha a hlu a, i chutiangin a thluak function loin a mit naute te pawh lian vek tawh mahse kan ti a tikhanin BP up na kha an han pe leh ta a, mahse khati chung pawh khanin a thawk zo hna kha duh angin a thawk thei ta lo a ni. Khan a tuk zing zing kar darli leh a chanve ang bawr velah khanin In boral ta a ni ang. A fate nen khan an inngai viau nih khan kan hria a. A fate nena an inngaihzia te tin fa engzat nge an neih tih te kha min hrilh thei ang chiang zawk. Umm umm aw. Fa hi tunah hian an fa upa ber hi kum 12 a ni ve tawh a hmeichhia a nia. Umm lai hi A chhang chiah hi kum 10 a nia, mipa a nia, naupang ber hi kum ruk, kum sarih a tling ve dawn tawh a. Hmeichhia a ni bawk a, hmeichhia pahnih leh mipa pakhat a nia. Nia, a nu a nu an awm tak loh ah chuanin nu leh pa ni khan fawh an fawm a, eh a ruang chungah te pawh nia an naupang ber hi chuanin a la hriat hman a tet lai a ni chu tel takin thil hi la hrethiam lova kum ruk mi lek an la nih vang hian umm a u te hi chuan an tuar na ve khawp mai a an tap an tap nasa em em mai a tih ngaihna hi a awm tawh si lo tikhan kan inkuah a han tah mai loh kha chu tih theih kha a awm tawh si lo a. Hian amah an awm lo, an nu boral a, amah an awm lo leh zel hi chu nia naupang han thlir phei chuanin khawvel thil tak pawn hriat thiam hi har a, tawrh thiam chu har khawp mai kan tuarna a fate hian an tleirawl chho mai tur an ni tawh a, theih pa tawp a keinin han enkawl chho a, an tana an zirna kawng emaw an nunkhua hrim hrim mai a kan theih ang tawk a han enkawl chho hi kan bat leh ten kan tih tum kan tih tur dik tak pawh a ni a tichuan kan kan ko a mawhphurhna thla hi chhungkhua chuan theih ta tawp a ten han enkawl hi kan tum a ni. A fate midang kuta a han dah deuh dawn pawh khan amah tlema a han buai zual deuh lai pawh khan midang kuta awm kha chu a ngai ngam lo a, A pan leh thin a, a fate pawh khan an ngai viau ni khan an sawi thin a. Umm umm ye a i thil sawi nuam lo em em a ni tawh lo a amah an awm tak lo ah chuan i amah kha physically mentally khan a taksa leh a rilru a ngaihtuahna kha a fit lo a i a chhan chu tuarna leh Tuarna leh hahdam tumna kha a inchhawk nasa em em a, a hahdam tumna avang khan an tuar leh a, a tuarna avangin hahdam an tum leh a, khatiang khan an kal chho a, fate a rilru kha an pek nghet theih loh ah khanin u leh nau te chhungten pi leh pu ten han han pawt peng thin mahse ka ngai alawm a tia an enge ni fa pa fa han nih takah chuanin an lo inngai lo thei si lo tikhan khutah an han awm leh thin a mahse kha kha amah kha a fit miau lo vang khan han laksak nawk nawk kha an ngai leh thin bawk nen khan tikhan an buai khawp a An awm ho tam lo khawp mai tun hnuah phei chuanin a fate nen hian maw an himna tur tunah chuan naupang tana him ber tur leh tha ber tur a an ngaih ah tunah hian an awm mek a fate chu. He vanduaina atanga Thil lang chiang tak pakhat chu mi pakhat thil tihsual avanga midangin an tawp phah theih dan chungchang a ni a. Chumi chungchang chu comment min pek sak ta la. Tin, Steve a hrim hrim kha a mi thenkhat amah hre chiang deuh tu te phei chuan a hetia a han kal ta hi a tan te pawh a hahdam thlak zawk ang. Rei tak lo dam mahse a nun kha hrehawmna hlirin a khat zawk maithei a tih ang te khan An sawi thin a, chumi chungchanga i ngaihdan pawh chu min sawisak theih chuan. A dik khawp mai i nia, kum 33 chhungah khanin a nunah khan nupui an nei a, hmangaih zawng te an han nei ve a, an nu boral Baby Zothanpari an nu boral khan an nu kha kum 24 chauh mai a nia, Fa pahnih an lo nei a, a pathumna chungah khan tikhanin an boral kha a ni ta a. Ih, heng hi a tuar thiam lo a ni. A tawrhna ber chah tur khan kan sawi ang khan hna an tan tho dam chhung khawsak ngaihtuah ngai bawk nen ih he khawvel thilah rorelna dik ka duh alawm a ti a. Kan keini chauh ni lo mi dam tam tak chungah hetiang thil hi la thleng thei a ni a. Heng chung mite chungah chuan a thlen tawh loh nan kan ti a ngai a ni an ti a, a ti a. A ruang a ruang phawrh dawn te pawh khan tuin nge mahni hmangaih te a ruang taksa part pawimawh chandara khatia han sah darh kha tunge duh bik ang a ni hrilh taka ngaihtuah pawhin kha kha a nina a duh vang reng pawh a ni lo a, rorelna dik thil dik hai lan ni se a duh vang kha a ni ta a, mahse kan sawi fo thin angin Dikna, rorelna dik kan ti fo te pawh hi thil ti thei leh thei lo ah hian dan dan hma intluk tlang kan nih han ti mai ila, kan intluk tlan dan ah hi a intluk leh lo thin a. Tikhan han kan thei pa tawp in han tiin press press mi ten chanchin pu mi leh mipui support na tha tak kha han dawng mai ila, kan thei pa tawp a kan han beih hnuah pawh khan Thil dik kha hai lan ni lo a, an nu a chan a, a hna a chan a, a in awmna sa an la inben belna a chan a, tihian rorelna dik hmu thei lovin hun an hmang ral leh bawk nen khan tan chuan nia mi tam takin an sawi angin a tan chuanin hahdamna tur tak tak a ni zawk tuna hetia an chawlh hahdam tian an boral hi a fate chuan la hma la ngaiin la hmangaih em em mahse a chhungten la mamawh mai la a tan chuanin kum sawm emaw sawmhnih dang pawh han dam reuh pawh ni se a khawharna leh lunglenna te kha a reh dawn lo a a thinurna leh a thinlung a hliam a tawrhna te pawh kha a reh dawn tak tak tawh chuang lo va chuvang chuanin tihianin engmah hre lo ngaihtuah lo hahdam taka thlana a mut hi A hahdamna tak tak a ni tawh mai a. Han inhnemin han infuih thin mai ila kha khanin thinlungah khan hna thawk zo tak tak tawh si lo maw? Ti hianin a tan chuan chawlh hahdam hi a tana tha ber a nih bakah hringnun hi Pathian remruat a nia tia an chawl hma te pawh hi hrethiam lo tak chung hianin A tana tha ber tur a nih zawk avang hian ti mai tawp mai teh ang tia an chawl hi a tan chuan a tha zawk mi tam tak ngaihdan chu dik kan thlawp thlawp a ni kha mi chungchangah chuan. In vanduaina hi midang tan malsawmna a nih thei ring em? Tin, mi pakhat thil tih sual nghawng kal zel avanga midang tena malsawmna an hmuh theihna ang chiah khan a chantir theiin i ring em? Ni e, chuanin. Sorkar damdawi inah khanin Blood bank a thisen awm si khan thisen tlachham vangin an boral phawt mai a. A hun takah khanin thisen han dawng se chuan tih hi rilruah hian a la awm reng mai a. A hun taka a dawn loh avang khan thisen tlachham ah kha kha a thih chhan kha a ni ta mai a. Ni e, i kan sawi fo thin angin mawhphurhna hi kan nei a, kan ko ah hianin mipui rawng bawl kan nia, mipui rawng kan bawl hi chuan Pathian rawng kan bawl a. E, mi tana kan mawhphurhna kan hriat tawk thin loh avang hian vanduaina te pawh thleng thei a tian mi pakhat thihna in a nghawng theih zia pawh tuna Posifa chungchangah te pawhin a chiang em em a. An nu kha boral lo se chuanin mi smart tak ni thin a hna pangngai tak ka tia thawk a, khawvel a thiamna leh a theihna te pawh society kan khawtlang nun a Mizoram tana hmang chhuak thei chauh tur kha tunah chuanin engmah ni lo ah a chhuak chho ta a. Hei hi kan inthlah dah, inthlah dah leh kan tih tur kan tih tawk loh avang hianin thil pawi hi a thleng thui thei khawp mai a. Tihianin mahse hetiang thil kan han sawi leh avang hian khang kum ruk lian ta a, ah mawhphurtu leh ih kha nizana duty ang te leh hming rawn lang thei zawng zawng te kha han an tih mual tho a han thar thawh leh a, ah ih an hming han thai lan leh ang chi te kan rilru ah a awm lem lo a, mahse tuna a boral na hian kan ih inzir nan hmang vek ila mi ina an natna leh an tawrhna ih kan han nuih zat mai phenah hianin a phenah hian eng nge thil awm. Eng hi nge kan inzirna tur, eng hi nge kan hriatpui tur, eng nge a chak lohna tih hi in in ah zir thar ila, hre thar ila, rilru rilru hrisel hi put put phah nan hmang vek thei ila kan kan ti khawp mai kan chhungkua chuan. A tawp khar nan eng emaw in van buai na leh hemi chungchang thil kal tawh leh tun hnai maia in thil tawn chungchangah pawh han sawi duh i neih chuan. Nia kum 28 a inneiin 2015 an nuin an boral san a, ani tian 2021 ah an nu boral boral atangin tian kum rukna ah an boral ve leh ta a. Hei hi fate chu an fate tan la dam se kan ti em em rualin kan thu a ni tawh lo va, tihianin khawvel an chhuahsan nupa ta a, keini tianin mi tam tak pawhin vanah khianin an nu ngaih em em a hmuh theihna tur chu he khawvelah hian rorelna dik hmu pawh ni se an nu a hmu thei tawh dawn chuang lo va. Chuvangin an hahdamna tur leh hlim taka an intawn leh theihna tur chu van hmun chauh kha a ni tawh a. Tin, min hmangaihtu leh min khawngaihtu te, min tuarpuitu leh min support tu tam tak an awm a. Heng karah hianin thin urin mi tam tak ten thin urin mi thenkhat hming han sawi bawi bawi thin mahse heng hi kan rilru a lang lo kan tih tawh ang khan hetiang zawng ni lo hian he thihna hianin mi in eng nge a thil tawh he nuihzatthlak he mi nuihzatthlak phenah hian amah hian eng harsatna nge a nei a ih eng tuarna nge a lo hmachhawn tawh tih hi inzir nan hmang thar ila tin kan ram hruaitute leh sorkar hna a mawhphurhna sang tak tak telh te pawn mi rethei tan mipui nawlpui hi mi rethei mi harsa kan ni a kan ei khawp nei tawk tawk nitin ei khawp Kan neih chuan lungawi a khatia beiseina a dang nei chuang lo, dinhmun sang zawk beisei pha lo a mi tam tak kan kan Mizoramah ngei pawh hian an awm a ni. Chungte tan chuan rawng kan bawl a, he ka mawhphurhna hi ka tihsual chuan a ni lo zawnga ka hman chuan tuten a mawlh tuar thei tih hi hre thar theuh ila, he thihna hi awareness angin hmang ila, tute mawlh laka Thinurna leh inhrosak nan hmang lovin he he chhiat tawhna hianin a nuna a thil tum, ka uina thil tum keini keini chu kan tawrh ang tur tur kan tuar tawh a, keini ni lo kan kan harsat pui mi tam tak chungah hian te la thleng thei, chung chungah chuan chungte chungah chuan a thlen tawh loh nan he thil hi kan tih a ngai a ni an ti a. FIR theih loh dawn te pawn hna i hna ten a tuar thei a nia kan intia kan unau te pawn. Ni e, tawrh theih chu tam tak a awm ang mahse rorelna dik dikna hai lan hi a ngai a, a bana duk awm te durh te kha ka nupui a nia ka hre chiang a ti a, tikhanin a ruang han phawrhin helaiah hian khua vang a nei thin asin ka pu an ti a, mahse khua vang hmel a lo lang tawh lo a. Khang avang khan a buai chho a, an nu ni lo a hriatna an rawn neih chhoh zel tak avang khan a thinlung kha dan leh khap beh rual lo khanin thinurna leh mahni inthiam lohna te a dam laia ka lo duat tawk lo a ni tih ngaihtuahna zawng zawng an nei nen khanin a rilruah khan thil a tam ta lutuk a, dam laite tana rawngbâwl ngai bawk nen thi tawh ngaihtuahna nen. Boral tawh ngaihtuah chhunzawm atana rorel dik fight chhuah duh bawk si nen khan a ngaihtuahna thil a tam ta lutuk a, khang kha a zo lo a, a natna pawh sawi lovin mi chhelh tak a ni thin a tikhan ka beidawng tih tawngkam hi a hmang ngai lo hrim hrim a, beidawng lo chung khanin engmah beisei na thar a awm chuang si lo a, tihianin a duh hmu miah loin an boral ta mahse an boral ah hi chuanin engtin a kan sawi tawh ang khanin baby nen an han tawng anga an hlim tawh viau ang kan tia kan chhungkua pawh kan thlah na ah ih he khawvel hi rawn ngaihtuah tawh lo la ih vei leh he khawvela thil hrim hrim i ngaihtuah lovin hahdam takin chawl ang che tih hi Enge kan thlahna tawngkam chu a ni ta maw? Ti hianin ani tan chuan a hahdam thlak a, Mizoram mipui min support tu leh kan chanchin ngaihven tu te, tin nangni heng kan thu leh hla min puan zar sak tu te zavai chungah kan lawm tak zet a ni tih kha tawp nan kan sawi duh hram a ni.